Voini September ni somni pasari sang ni somni panga in rinit lai ni a voina hian Chhimbal lian tak mai ron in lara voin tlai Chhimbal ron lang hi Chhimbal Nupa mizoina kan ti thin ang khan double rainbow an ti ang khan ni Chhimbal ka hmu to chuna lian ber pol ani in ka hria Chhimbal Nupa lan chuan a fia tak le a fia vak lo deuh hian a lang thina a fia tak le a fia vak lo in karai hian in thim deuh rai hi awm thina heti lai hi Alexander Ben an ti ni in Chhimbal lai hian a fia lo zawk a hi a rawng in rem dan hi a fia zawk let ling chi hian in rem thin ani chumi chu a chan chu enga reflect ti na ni a darthalanga kan in ena a let ling ang deuh hi ani Chhimbal rawng hi violet indigo blue green yellow orange red ani a nawinawk rawng a pawl tak a pawl dal a hring a eng serthlum rawng leh a sen te ani hei hi a lam tawi chuan VIDBGYOR ani a chu chu VIP gear tin an lam bawk thin Chhimbal lo in siam na ni sawi dawn chuan prism hi sawi a ngai a prism ah hian white light a kal tlang hian heng rawng chi sarih te hin a lo lang chuak thin ani heng rawng chi sarih rawn lang chuak te hi mihring mitina rawng a hmuh theih zawng te an ni Chhimbal chu ruah phingpi siam a tlak seng seng lain a lang thin a ruah mal far te khan ni engin a chun khan Chhimbal hi lo awm thin ani ruah mal far te kha prism angin hna tawk a tichuanin ni eng kha heng Chhimbal rawng kan tih tak rawng chi sarih ah hian a rawn siam chhuak ta thin ani
Chhimbal Nupa double rainbow lan chuan a fialo zawk hi chu a rawng in rem dan a letling kan ti kha china kan soi vik beer kan ti kha a letling zo an awm ve chi thung ani violet indigo blue yellow orange red kami in rem a kha a let zawng in a hnuai lam atang in rem chaw kha a chung lam atang a rawn let tla ve tung ani reflection anga lan wang ani a voin tlai Chhimbal lang chu a len mai ba ka ina kar zaw em tin a lan chung hi rei em bawk ani midlawng a kan hmu a fi ai hian hetia phone camera mo camera han lak hian duangin a fiat tawk poi hle ni tin voin tlai Chhimbal hi dang lam na em chu a in tan na lama lang chiang em a top na lama lang chiang em bawk ani tin voin tlai khaw hi a mawi em mai a rawng chi hrang hrang hi in pawlh nasa em mai a hei a ro pui leh zual na pawh ni bawk ani a mawi awang hin ti hian thlir ngawih ngawih la deuh reng mai ang aw hei changin fia deuhin fia leh zualin a rawn lang thin a hei ti hian hual hi lo lang thui leh duai a tin van chhum rawng pawh hi a in thlak nasa em ani a pawl a then lai pawl phut a then lai eng a eng leh em a then lai dum deuh ruih bawk ani helamah hian double rainbow ha lang chianga tin Alexander Ben pawh a lang deuh ruih ani a thim deuh ruih mai ni Chhimbal pahnih te in kar hi maw hei hi Alexander Ben kha ni
kan video te min lo en sak awangin kan lom em em ani